an soi vul em America ram nghe ya Amish Sakhua nanti mai electric po hmang lo mat tu dang lai motor cell phone po hmang lo tia kan riat te ania ani hi Kentucky State Home Bowling Green khua atanga mel som ni bor velek a la son an oma tin ani ho hi nadang thok vak lova farm lam huan lampang hen en kol a pui ani kan mi zo te ngei po an ma ni huan a hian an in dor thina man tlom te in an zuara chu tiang chuan kan mi zo te hian an thadal em mai ani kumsa kar le zaria vela USA an on pema tum thleng hian German tong an namang ta puya sak tong ero chu an thiam em thawani mi tam sok te hian fa paru atanga pasari an nei ka puya a chan chu an ni ho hi farm lampanga e inzong an ni awang hian mi hring tha hi an mo em ani an chho thei turanga fa tam tak nei hian tum dan ni te pon an soi ani insurance hian nei velem lova an dam lo po in ma ni poisa an pe mai thina ni tin sikul lam zirna lam hi chu tiang em in an bo zui lem lova then ai ro chuan pol riat te an thleng ve ani ma ro chu high school kal chin college kal chin ang hi an om mang lo ni in an soi boka mi then khat ero chuan high school pass te po an om lom ti tok an om ani mara chu chung chu chiang chia riat ani lova tin ani ho hi thole ni le ni lai tho thana hian ani nei tlang pui ani om ani thole ni le ni lai tho than hi an chul em lok ni in an soi boka tin ani ho hian sarkara tax an pe ve veka midang an pek ang hian property tax ang chi te an pe a amai ro chu social security kan tiang chi medicare ang chi kha an pe ve lovani a chan chu an ni ho hian insurance dam lo hun man turang chi po an nei ve lova chu wang chuan sarkar po he na phut lem lo ni te pon an soi bok dar thalang po hi an nei lem lo ni in an soi boka tin thalang an chi ke mani ho cell phone an nei lo wang hian tu nang lai ke nin tha kan an lak zong zong chi te an du lo mai pa ka an ma ni Sakhua tang hian an ho le ni omani chu tiang chuan tun lai chang kan na nen chuan an ni nun dan ero hi chu ein person hle thungani heng tianga anin zirtir na chan po hi tun lai chang kan na electronic man atang hian pathian thu kan ngei tha he khofel ne na in ran mak hi kan ta na atha ti ania chu wang chuan tun lai chang kan na nen hian an Sakhua na hi ein person em mai ni mi then khat ero hi chuan electric te an mang ni omani chu tiang bukin fridge te po mang te po no ma mang lo ten om boka cell phone te po an ho tu enga mo chin chuan an mang nia soi te ania ama ro chu ata puin an mang lem lo cell phone te po hian nei lem lo ni he muna kal thin ka thian pa in cell phone number ka dila phone ka nei ni ne min lo ti am ka ti khop mai ti in min thrila ni chu tiang chuan an nun dan he a simple em mai an how to te an za le thin bokani tin Sunday hi an mang ursu em mai Sunday hi chuan an in chhunga hian
in khom na an nei a pon an vak chuak ya lo nin thu kan thra bawk ani bo an vul dan te hi amak ang ren khop mai an ni hi electronic hmang lo an ni boka tu lang lai modern taga han chet hi an Sakhua nein a kal tlada wang hian an ni Amish ho hi chu an a chan chin po hen nei mak hlop thei khop mai a ti hian an chung an khosa a ti hian an ei zon na ber chu ni ta helam hi so tilam sa chu kawa kal ngam chi alwa nai lo tu ka sa chuan heta ta hen kan zoom anga kita achaka in khi an chung kuai an khosan ni ho hi tiang chuan voini Sunday ni wangin nan thok lowa an ser em mai ni omani Sunday ni hei chuan in chu pon chu hen khap hle ni omani an soi danin tiang chuan an ser em mai ni thế là ya công bùi xí là mi so mi ăn lệ to nó số mò so mai về làm chín anh nhé bia chỉ xí là mi đun đều so cần làm chim bông cần tiệt son cũng mi nó trang chọn lẩu chín về so im mượn ta đang ngao so so Tlawh big view em nè thế là hip bông khát chén khát tiệm mỏ mà ni khát cho nên anh nói ni chung qua in có sai tiền chung qua in có sao tu lệ phát đấy anh thì anh tắm cơm mấy anh lưu tên tuổi mà mỏ anh lưu anh tuổi mà anh rong này anh lưu trang lệ bỏ lên nè trang lệ phát đấy nè thì anh nên so ta so nên so mi chim bông bia so nên thì anh nên anh lâu sắm trọc té thì anh nên cho nên chúng mình nuôi cho nên bọc bòn thế thì khá nên bọc bòn bia cho nên ăn tầm so azad về về so ăn lâu nốt lệ to này so thiếu đắng chỉ nằm tung nghe này cho chúng mình bia cho nên so lại bia bớt so bean cần tiếng được chỉ cho nên là ta hết lo mà khá nên so nên ăn lẻ ngay ăn chín lẻ ăn phê để đón hết chuyện hay anh nói này anh nói xin biết các biết sao để làm sao để đi ngon saoไอ้ตัวนั้นกันห่วงเฮียนให้อันเละๆนะอันนี้electric มันอันขับแล้วแต่วางเห็นเตียงเฮียนก็สะเทือนนั่นนี่มาหนังไล่เตี้ยอังเร่งครบไม่ตัวนั้นให้จะรำจังกลางโลเวลาพอเฮียนเห็นเตียงให้สุกันมั่งดูต่อโลมารอสุอันนี้จะสาขวนะอินักกับรัฐวางเห็นเตียงเห็นละมังตุนเที่ยงเห็นอันนี้ตินมันรัวอันนี้ให้เห็นมังจังกายเอ็มไม่นี่บุปผลเอ็งหมดเทลกายให้เว้นที่ Sunday เช่นกันใส่ตรงข้าง Sunday อันนี้อันโจแล้วนักตุกละมาจนอันชุนซอมเละดอนั่นนี่
tuna kan mu hi leile na ania hei ani chu khol man a thiang lova ti hian sakoran mu tir thina ni hi sakor an ba ta sakor pani ta chak chu pali te nin ka ria sual chuan ti hian hei sakor an ba ta ti hian sakoran mu tir thina ti hian tilama hian tilang na la hian a thu a driver thu na ani ti hian a hu no mang reng don khop me he tu dang thleng he tiang an la mang hi amak ani so ani an lele na so nan let ani khol tel mia lovin sakor nen an let chuak vek ani so helom hi mai huan bi kan e mai an chin na nia tun nai te khan a ra cheng tu te chuan an thian fai vek to an hu vek kan te don em ni chung chu mai hei a ke te ho hi ne ti hian a kholina a chil ten ni hloma so te loma ko sum so tiang son tu ne classic alut classic lam ani to wangen an seng hlom to ti hian mai so ake chom tri meslama po son an huan hi azab ang reng khop mai helam thlai na vek ania solam so ti hian so tilama son so alo omzela heng zong he tuna karon muta ang khan sakorina ale evek ania mir kholina let mi alawani ho chu sakoran sorve thungani so tilaya son aron ka zoom phato lova sakoran vula so sakor var ahla de uleka mutai chi lo mai the ni an man roman ho hi hei ani in chung a chon lo da chu mai ani ni chen ka ron tilan te then om chia kha ani ve thunga chung ko dang ani mel an man roman zong ho hi ka ron zoom tiang pui hian la hmang ani tun khovel chang kan to te reng le hian Sakhua na in ma phut tlap awang ani om ani ole tun tu matan chuan hei zong hei lo ni phot se adang video
ron upload le thuai kan be sei don ania kong in lo changa nga mi lo share sak thin don ania